PAPILLON Thengana Ziaktu-Henry Charrier Letlingtu-K.Lalchungnunga Notbu panina Bain panna kong laka Saint Martin Diri atu ka chuan somthum rual ze lin min da ranga kan vai chuan zarok chia kan ni a ramlum nat na hrik tropical disease lak atranga in ven na in min chiwa chi thum zet ania a chiu tu in min dim than lo nen tor tham tak atlinga ti chuan Saint Martin Diri panin min phur chuak ta ani kan kaldan chanchin han soi te chiam tur chu om than lova motora min beng hnem lutuka tang motor phui chur mai lo ni nen a u lutuka borok hip turam lo awangin kan chaw hle loma lari chil kan thlen chuan mi pani chu an lo thiman to ni ti mai lo hi chu tang pani han thita chu police ho chuan an la run lo hle a lari chil atang chuan Martin Diri pan turin longa min khat lut le ta a ruang pani po chu kan zing an la tel ve zel ani a chan chu a thina mo adamin mo kim taka min thlen ngei tur thu pek an ni wang ani longa kan kal chung chu rei lo hle ma se tuipui bo ruak thiang hlim hip na hun toite kan nei chu kan talen tlang hle loma kanar te chu han len vel pa in fiam thu ti tak te vin dega ne na chuan chu kan choru kri maname kan tia dega chu lo nui saka abule ding zu lo ta chuan adik chia Saint Martin a chuan pindan pakata Mizo pani zeran khung khom thina ho zel tral kan tum don nia an tia atum chu ro hle ti mela riat renga ma se van doi thlak tak main Saint Martin kan thlen chuan mi pathum an lak ran te zinga ani po chu atel ve ta lok meya bena tanga tlan suak to hnu friend saman non le ani awangin da ran atur ani ta si a pindan tina chuan som le pani zelin min khung khoma kan hna ber chu engemaw nga ani trong an phal lo meizuk an phala chomin pet thari boka beisei lo takin anuam viau ri alo omber chu iplan pairuk chu anita ani chu andu huna in phel turin an han tingot sia I thom no te chu a in thuakar chenin ngun takin an han dap te a imong kwa plan I pairuk le ruk lo fia na ni ke chu fit ne velin an kar tir chia mai le si do nin an kun tir le chia chuta an khu tir da thin che ni a alo chua pal me alo om thei thin ngei mei kan khovel chu zim ta in kan nun po a chep ta tak zet mei kan dam lai thlan chung choina pindan le tuk tin me sipai ang me kan lam na tual zol jong chu kan tual chaina mun ani ve ta ani chu tual zola chuan 1 2 ti in kan inzui koi mei thin ani kan phei khok anwai thinga siam chu ari tlur thina lam chung jong chuan tong oi ani lova kan phun sep po in eu zukin min lap thin ani break ranks chu vele leya kan rusop nula rang taka ti tur ania khokhat chuak theu chu men clear rang le a Corsican Marseilles Tolos Brittany Paris ardi satang po in pakhat omve kema tin mi sing khat zako singa chuan artist chuak pak police pakhat anupui that omve bok ani khomun het nei lemlo group khat anom ve boka ni khat chu ni sensa hnuaya lungpui chunga kalo thut lain mi pakhat cher tak tarmit bun ra mai hian miron pannan ala PAPILLON ini em aron ti chot meya ni e ngei du kalotia ekin alo kan lokte atia akal le tameya diga chuan tlangram suam hang pol jingami Corsican ani du melani enge adu nyango alotia ke chuan adu chu riat katumni tin kalo changa tol zol zau pui lai hol vela om ekina chuan ka pheya zungni om takin kandinga min ron ko tu kharang takin kabula chon zungni om tak bokin ron ding ve vara kun ngal chungin Pascal mata nu puya naw kani a min ron tlo tumin pui ngai har san na kanei chuan in hena ron kal turin min cha a antia ti chuan Pascal chu ko thian pa chu ani lom engei du chu katia kain ti nei lom mei tu lova santen ka veya ka plan ka pai thei to lo ani hanrin tur tu ma ka helova ga thovin an hnu ka la bok sia PAPILLON khongei takin nirewak lo chu min kol sak ram ro ti pa in kaplan ai ma alian aplan chu min han pe a tangka ka nei le nei lo min fiana ni ka lau dewa pani ni ka pai thei lo thu ka hil mai chuan
a thian ten en tangka ka nei hria in min thah tumin min ve reng tawh dawn si nelawm farhan lovin engzan nge awm ka ti a Frank singni le sanga engma soile lovin kala a hmuh lai ngeiin kamawngah chuan ka hnawh lut le ta a kanin then dawn chuan Ignes galgania kani PAPILLON kolome atia diga chu ka hrila ani chuan pahnih ngot pai chu alutuk lo mo a hriomem ka hmangai takin lo ti sok soka hriom love tin ka chhang me a chu ti ani zongin a poiran lo chu ati le me a ben ranga tlan chuak to a rem chuan zulota emo ligui to emo hmu ka du hle a hmu ngei po ka tuma B9 enkol dan tam tak hriat lok ka du a atul zual masa ni aga hriat te chu bena tan chu engang chi nge ani engangin nge tangan enkol plan chu engtia von tur nge ni ang ti hi ani herin lo takin le van nei thlak takin bena piang korsikan pakhat kan mu chuak chhar chuak lo maya apa chu gat ani thina anu puinen ben clear kar pathum zinga pakhat iles du saluta an chenga benin clear kar huap chin te chu iles du salut ile royal saint joseph le diable ram huai clear kar anni tuna chuan gat fa pani to lovin convict angin bena chuan kir vele ta ani bena kum so pani zen lo ta paral to chuan thu tangkai tak tak min sila grand terry atangin tlan chhuak kan tum ani achan chu clear kar bein atang chuan thil thei lo thluk ani don ani kan hriat reng tur chu mihlo omzinga chhiar tel kani tur ani lo chumi omzia chu tha takin thuoi takin poi khoi lovin kanum tur ani mihlo omzinga chhiar tel kan ni chuan Saint Laurent du Maroni a clear kara rip chhunga khung turin min da rang nga lang ta chuan kum enge mozat kan thil ti sual sualalen phei chuan dam chhungin kan tangang Maroni a mihlo omlak ran te chu za a panga vel om chau Saint Laurent du Maroni a chuan an hreng thina a tam jok chu Grand Terry a an thon thin hel clear kar hi a boruak chu nuam tak ni ma se hrimak tak tak aleng na sa hle ani Saint Martin diri a chuan khoi bulun tak ang main tang ho chu kan zimum muma tang ho chu chini kan ni a zaria le sang khatin karvel convict kan ni a Rurix zakwanen convict ni tur chuan sualian tak khoi angaya a hremna chu kumsari ranga dam chung thleng narim tho ani Saint Martin diri a chuan ni som le pasari kan oma ni som pasari tu ka chuan ben panin long la martinir antia chuan min phurdon ti kan theta a keni ho chu ruk takin kan lom hle a kan hu phur hle boka chu long chu convict zaria rol phur turati ani Kodzola chuan zaria zakwa rol je tur chu men tlar ta hmuk maya tolzola chuan kan khat mura kan hmalam in sei taka kong khar pakhat chu aron honga gat pariat kan lo thon to thin te angalo taka in chei an ron chuak that thata adum polin an in thuama an nal that that angreng phiana tin an konga chuan fual nen tholin pok ruk an pai faka an ho tu pa le Saint Martin duri director le police colonel le doctor pali le puithiam pani an ron lang ve le a police colonel chuan aurin na chu an chela ngun takin ngai thlar u tuna tang chuan penal administration of fresh gaini ayo te kuta inom ta a an hmun pui chu khein khopuya om ani warden barot helai tang zaret ming injek tlar te hi ikuta kala ne an kim le kim lo ifia donem han tia warden tang ho tu ber barot chuan ming chu han lam ta a darkar ni jet hun adu ani kan kim veka ti chuan ming sia tarna lekha chu atulang ming te sainin anil lan fel ta a warden barot chuan aurun chu a han chel vele a tuna tang chuan transport tia ko in to ang transport number chu de zat khati zat ti in number fikin ko in to dor ani chu tuna tang chuan bein dan le thupek in enkol na dan noi in kun ta a chumi dan le thupek ken ko tu te thutluk na chu thu to ani rorel na dang be se tur om to lo bein rorel tu te chuan in thil ti sual phu ang tok zelin a hrem thiang chewa chu hrem na chu hote atanga thina thleng in ani chu thune na chu hemi beinin a huam chunga thler kar chong ai hana leng veka hrem na kati chu danjian chunga hrem le mun danga da ran bik te po ani
in ma ding police te kha warden tia ko an ni a nang ni point warden tin in ko tur ni ang choi khama be na in thuam tur thom no in dongang naktu ka ben chu kan pananga tu mai she lawang chu friends rampa ngai chunga tan ai chon thajok le fel jok taka in call in ni don ani in trong kan phalanga in du le in ti ti anga in bialu te chanchin te po in soi theyang in du le le kha in denganga in du le in zayanga meijuk po phal ani thata kai nam phot chuan thata ka en call in ni ang bein pana kan kal na kong laka ero chuan in thunun na khir le ang thatlo na nei inam chuan in entina pindara in lut watanga kan ruala kal ve tur doctor fel tak tak te hian thatakin an lo boy som cheu mi mal thil chin fel tur midang laka in nei ani chuan ben thlen hun ngak cheu ta chuan in ching fel don nia kan hun top ta ati a le dega enge ngei dan tin kan zota PAPILLON kan tan puiten lo om berang ka ti to kha ila shem berota point mi mal thil chin fel tur om chu bena ati khan in thana atam hle ani ti achiang ani tin mi changa eng to su deka chan tur chen ken tiam to a miring mai ro ka phat lek lawang che friend kois la base a ka jong chuaka yuna pa kha tir chia ala tangem tin ka zot chota tange ani chu relax ani alom rang takin wong chuakla lanset chemte chi khat thazam le khoil eng ilo kheina man ruwa min an dil sakung che tangka adu chuan engzat nge be se min hrilang che katia darkar ni nuwa lanset chu ka dong ta a avon na chu thira siam thajet me ania a thalo na ber chu du ai na sei dawa thuruk a boi thlak ang ti ani mei ma se tunang din huna chuan in veneral thon du sam ka ti tho egin bula ka thuwa ben lam hroi kan ni don ta ka wangin aplan chu pe kir le tumin gal kan ni ka zon tira ma se hung chung zau pui me mi zariat zet te huai kara chuan mo chhuwa mai asam lo le a martin deria hian ni som pare zet chu om tama ila voi in thleng zulo tate guito atele santini ate ho chu kala mulo ani pachang zariat rual zen anglo pui buizinga han khosak chu thule hlang e thlak tur atamin bengzong atlei theile thin ani seitur atam ang bokin nge thlak tur la atam achang le inrin lok na po om man lek lova chet phut te a han tur thina ben ka thlen hun chuan tlan chuari mut ka ngei tuang ti in iril ru ilo siam ani mi theye ma se chu tiang ngei tu man ani lo apoi mo ber jok chu nun tum thi mai lo tum ani in veng ran renga om angaya mi reng re hi kan tri dui veka apong apuin mi that mai duaringin kan ring hlel masangota in veng ran renga om angaya nunglam min nei angkar ni atul a ha thlak dan chu ngei to thiam mai in karing ani khonge ka nupui khonge ka pa khonge ka chungte thian thalai na len rualte police rorel tu te ka khonge an om phubalak ril ru ajong englai mai na thilo ma se chulam ngei to nan ril ru ka pi man lo galgani chu aron kala ngui takmein ka bana han chel chota iplan ka pikir le tong che idam fel ta boka ipai thei to in karingani chu lo renga kanjin chungin katana rilu tukang konglaka minti boy tu ni ka hlawni chu ba ka tunge kanum hoze ngeng ti soilok thei chu wangin lakir le tola afel berin karing katia amel chu ngui hle a lung khamrit phurlian tak nei ni na langa nilo kadu to lo nei ro enga tinge chu ti ti kaplan wang khan thi ka hlawani thi pui ai chon nei lo po kadu zo kani chu lo renga a lo om dan reng chunga mani nun na din mun po don lo le ka mi lo kol sak do wang khan kaloma i lo zo em ani thil thlon pek present angin ka pe ache galkani lo ini ani mo veru che anomem ni tungei lo papi ilaka engma ka jem lofang ome min vereng an omani arap pathum an nia karon mudu lo chan che po nang nen hian kanin kung kai ani tian hret ka lo wang ani itan thlengin aral ri jodon sia chuna emo zana po kadai kalapiang in pakhat tali min zui ruwa min en thareng thin ani plan ka nei lo sia
kalantir to nu po in tuina ma min kol sakani an ring aniang min la en tlazel tho thin eng tika emo kala kir le an ring ni turani galgani mel su kan en thina a hlau tak zetani ti ka theya hung chung khoi buir pora ber nge anom thin tin kan zota chauka le pon sung na bor vela a that chu lom ro ka wakala nge nilo an ma ni ka helawang mi wa ko mu te kalan set chu kalukhum kar tang chuan ka phora azum kom lam chu ka korbana kanur luta afong chu ka humbong mi a harsalo takin kanwa muthoya palian lo oma pathum ni lovin pali anni arab pathum le korsikan pakhat girandoa arab ho chuan girando chuan koptel ve ani nge mai girando chuan galkani chu mata nupui nutra ani asia chu wangin an ngeya chuan plan ne nge turangai ani anei reng boka girando enge chanchin athae PAPILLON nangjok chu thawak lo galkani hi ka thian ani ti ril tur chewin karon kal ani achunga engpo thlengse mo phur ma saber tur chu girando nangma khai niang chuta nangni pathum in ngei dan danin ngai ro girando chu aron tho phut mia ke chuan pen khat tol nun pa in kalan set chu kan vai lezawa atrim chuta khongena be se tur om lawang kan ti zuya voi duai lo min dap chung po hiam kalola nei fo chu mak anti ti an mela alang renga tin ko tang ka fiam thu lo ti a reboka atoi that thata in sual turun lovin in beturin kadingani hantia